Aw le, Zoram mipui au aw ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tualpui khua ten Pu Duhawma an chawimawi a, a lim an siam a, Pu Duhawma hian chawimawina hi a zu ang em? Harsatna kara Pathian ngaia tawngtai thin ang kha a phak tawh lo phang tih ka hlau ngawt mai. Chapona hi Pathian dona a ni a, chawimawina dawngte hian Pathian vang a ni tih hre lova an chapo phah chuan Setana hi ṭek anga rangin anmahniah a rawn nung mai dawn a ni. Pu Duhawma hi chu a thusawiah pawh Setana hmel chu a lang tel lem lovin ka hria. Mipuite hian chawimawi tlakte chawimawina chang kan hriat hi a Pathian thu em em a, dikna leh rinawmna, Zo nun mawi vawng reng chungin chawimawi tlak chu i chawimawi zel ang u. Mister Freethinker. Pu Editor, Zoram mipui au aw hi hei ai hian darh zau zel teh se. Tunah pawh ka vei zawng 2 khat chauh ka lo sawi ve leh teh ang. Aizawl khawpui leh a chhehvel hrang hrang kawng hi sawrkar sumsenga zauh leh siam that hi chawlhsan law law tawh ni mai se a tha zawk ang em? Tha takin zau nuam deuh helhawlin a han siam zo va, motor lei thar te garage a ni leh mai a, a buaithlak ting mai. Kawng sir awl zawng zawngah motor an din tir leh a, lirthei inpelh a ti buaithlak zawmah emaw tih tur a ni. Kawng sira motor dah neitute kha mi thil ti thei tak leh chal lang tak an lo ni ve leh zel si a, sorkar tan hma lak a harsa leh bawk si ni ngei tur a ni. Pu Editor eng nge ngaih ve dan? Tin, thil pakhat leh Sihphir leh Durtlang inkar kawng siamtu vai company te hian an la siam hman loh leh an la khawih phak loh thleng thlengin kawng hai khawkin an ti chhia a, an siam chhunzawm hman vek si lo va, tunang fur khawnala lirthei tan a hlauh em em mai a, hmeichhe tam tak scooty khalh an tlu a, upa lam deuh tan two wheeler a khalh ngam loh chu a ni hrim mai. Thawh chawp zela tihchhiat mai awm tak, mipui harsatna an siam nasa hle mai. Thuneitute hian hma la se a tha ngawt ang. By LC Ralte. Chibai ule, ka vawi khat thu rawn ziah ve na tur a ni a, ka vei thin em em hi thuneitu lamin min hriatsak beiseiin ka rawn ziak ve tawp a ni. Sorkar thar kalphung tharah hian Civil Hospital doctor te hian anmahni private clinic an neih thin hi tihtawp dan ngaihtuah sak se a va lawmawm dawn tak em? Mi rethei leh harsa zawk ten kan pan ber an ni bawk si a, chumi nia lo kal rawh tiin appointment min siam a, beisei takin kan han kal a, chutah a clinic ah a awm tiin chhanna kan dawng leh a, an private clinic ah han pan dawn ngawt ila Card man ringawtah pawh cheng 200 atanga 300 kan chawi a, nitin dap chawp tan hian hrilh a hai thei khawp mai. Hei hi chinfel dan a awm lo maw? Ka lawm e. Anonymous. Ka pu chibai le. Ka nin em em thin leh tul lo ka tih fo chu Zoram hmangaih bik riau a inhria YouTuber thenkhat A tha chauh duh niang a lan tum. Intih larna nih dawn phawt chuan tu pawimah sawi hreh lo. An tih fuh tuma rang taka inpho lang nghal thin. Ram hruaitute leh kan officer te pawh zah miah lo. Aia upa te pawh engah mah ngai lo. Ram tan enge an thawh kan hriat si lo ho an lo lang ve sek hi in ning ve thin em? Nawmsak duh vanga hnam dang pasal neih hreh miah lo. Mahse, kan ram dinhmun a tlak chhiat lai taka intih lar duh vanga ram hmangaih ang taka Chinghne Beram vun sin hi an pung zel emawni lehnghalin chutiang mite chuan anmahni ngaichang lo leh ngaisang vak lo te chu manner hre lo, midang kher lo an ti leh daih zel bawk a. Mahni channel tih hmasawn nan chauha ram hmangaih nun hi a khamawm takzet a ni. Subscriber neih tam duh vanga tlawm ngai, thawh hreh nei lo, eng emaw hleka inrawlh thla zen nih te hi tlem chuan sim a hunin ka hria. Kei zawng Mizoram mi, he ram chhung mi ngei lo chu ka subscribe duh tawh lo. Bible zirtirna dik lo pawm nuam tak ang chauh an nih hian ka hre ve tlat. Hlu hluapa. Bible leh zu kan chawhpawlh chinah chuan kan boral tep tawh tihna, Pathian hriak thih hi beih reng reng loh tur. Mi piangthar dik takin zu an in ngai lo. Sangsanga pu. Chhim lam atangin kan au chhuak ve ange. Mihringte hi famkim lo kan ni tih chu tuman kan pha awm lo ve. Tuna kan sorkar hrawn mek hi a la rei lo ngaihtuahin an tha thawkhat viauin ka hria. Mo thar tha ang vat vatin kan minister te pawh an che niin ka hria. Mahse kan chief minister thusawi minister te hmuah dan chungchangah khan kan ti lovang a tih zinga mi School naupang te kan inhmuah tir lovang tih chu chhim lama Tourism Minister erawh chu an va hmuak nasa si vel e. Hetianga inhmuah hi Minister pawh hian a duh teh lua chu ka ring lo. Mahse thuchhuah fel tak a awm lo chuan hei hi chu Minister tlawhkhua te hian an lo ti zel ang. Tin, pangpar inpek, inawrh tir te hi a khamawm. Mipui lam pawh hian chin tawk kan hriat a tha. Minister te tih lawm loh hlauh lutuk te pawh hi eirukna bul intanna a ni thei. Kalphung thar a nihna ang takin he sorkar hian kan lo tih tawh thil tha lo tih dan phunga kan neih tawh hi han thiat mawlh mawlh ngam teh se. Inzawn luih luih te pawh a reh ta a, a lawmawm tak zet. Kan sorkar hian kan politics kalphung tha lo hi kalphung tharin thlak ngam zel se. Vai zia kan lak zawng zawng te hi Mizo takin han siam teh se tih hi ka rawn au chhuahpui ve a ni e. Bai, Chhimpa. Kum 40 thuak Mizoram lo enkawltute pahnih, Congress leh mnf ten an tih theih loh, an dil an dil pawha bengkhawn hlawh ngai lo te tan zpm in khawvar eng duhawm tak a siam ta rup mai. Chu chu Mizoram sorkar hnuaia CSS behchhana hnathawk te, kum sawm chin lo thawk tawh te chu dah ngheh tuma hma la ta rup mai hi a ni. CSS hnuaia hnathawkte hlim au thawm chu zpm vote nawn aw nawn ka va chak em tih zu nia. Mi pangngai ho chuan kan lawmpui vek awm e. Sorkar hmasa te tih theih loh, sorkar thar thlaruk leka upain hetianga hma a la ta mai hi chu a ropuiin an fakawm takzet. RK Sanga. Short break nei lawk ang aw. Vawiinniah hian Lalduama rorelna hi an chhia a ni. An chhiaah vawiinah Zoram kan awm a, mel thum khu tilai chhiatna zawng zawng khu hmannia dawt thua ram thupa chawina an tia khutia an eng lo kha sai ip puan te a sin der kha a lemchanna vek a ni ngaw rawh. Hindi film ai hian Hindi film hi A chung nung zawk. Ee. Lalduma aiin Hindi film hi a chung nung zawk. Chuti maw? Aw le, ngaihthlak chhunzawm ang le. David Sailo chungchang hi chu thubawm lawk lak herh ching ten thu an feed dik lo deuh vangin a dai pelh ve a nih hi. Ka la ngaisang reng tho. Kan rama dik lohna thil mam tura mi tangkai a ni. Mister Free Thinker. Pu Editor, mipui au aw channel zarah midangte ang bawka ram leh hnam ka veizia ka tarlang ve thin a, min chhuahsak ve thin avang hian lawmthu ka sawi e. Kum 30 chuang teh meuh mai min lo hruai tawhtu politician ho kan han sel thin hi engvang nge tiin ka inzawt fo thin a. PC sorkar lai kha naupang tak ka la ni a, sipai hotu pension Chief Minister khan Policy tha el tiang, Six basic needs a rawn duang chhuak a, amaherawh chu khami hun lai kha Zoram buai lai a la ni miau va, curfew leh kawktu tih vel kha an lar hle a nih kha. A policy kha hmalakna hun a awm lo hrim hrim a ni. Kan sawiselna ber pawh a rorelna kha a sipai rorel deuh lo maw aw kan ti a ni. Chumi hnuah Congress an lo lang a, anni hun hi a pawimawhin a chhinchhiah tlak hle. Ex-Chief Minister Pu Lalthan Hawla'n a lalthutthleng kianin India leh mnf te'n inremna an siam hun a ni a, a nihna dik takah chuan India ram bung khata kan luh hun a ni. A pawi em em na chu Congress party kal ta khan PC sorkar hmachhawp Six Basic Needs an chhunzawm duh tlat lo kha kan ram hmasawnna tur a lo nih zia kha tun hnu hian an ngaihtuah ve thin angem le? A pawi khawp mai. Chumi hnuah mnf Pu Zoramthanga kaihhruaiin an rawn sorkar ve leh a. An ni ve thung kha insawi lawk dan leh an thil tih dan kha a inpersan thin a, zalenna sual an inti em em a, an hlawhchham chian em em hnuah pawh mipui ten min khawngaih em a, Sorkarna min pe a nih hi tih tak a ruangin inthlahrung hauh lovin hlem hle leh pamham takin thliarkar rilru takin an party hmakhua chauh thlirin an inhai vur a, term hnih rorelna an chelh hnuah pawh mipui nawlpui chu sawi loh an naute ngei ngei pamra ho pawh in hmun an la pe fel fum ve lo va, anni mnf phei hi chuan Ram leh hnam intodelhna leh dinchhuahna tur atana Six Basic Needs te hi chu an ngaihtuah pha lo, a pawi vawi hnihna a ni. Tunah erawh chuan zpm party Pu Lalduhawma Chief Minister kaihhruaina hnuaiah kum 30 chuang a lo aupui tawh. Kalphung thar policy nen rorelna mipui ten zpm party-ah kan han nghat a, an chhiat that sawi tur pawhin a la rei lo lu lai em a, chuti chung chung pawhin sorkar hmasa te aiin kan fak zawk fo ta mai zawng a nih hi. Tunah Pu Richie-a MP, thangthar te leh mipui te idol kan neih belh leh nghal bawk nen. A tawp berah chuan sorkar laipuia coalition sorkar a lo awm hi Pathian remruat a nih ngei ka ring a ni. Haw u Zofa te hi Pathian engkim ti theian a zawn chhuah hnam kum za chuang a lo hruai tawh Kristian kan ni a, Kohhranah emaw politics ah pawh ni se hlauhna hi i inzirtir tawh lo hram hram ang u. Pathianah chuan hlauh tur a awm lo ve. By, Kawlnia, Aizawl South. Chibai vek ule. Kan Aizawl khawpui chhung kawngpui a len loh chu thuhran. Kawngpui kamah motor hung dah an tam avangin a tawt zual em em mai a. Mangan thlak khawpin motor leh two wheeler a tam bawk nen a mangan thlak tak meuh tawh a ni. Sorkar hmasa khan Chief Minister Pu Zoramthanga khan Kawng chhawng siam tumin a sorkar tir khan engineer te hmaah a ruahman dan sawiin a phar kual chiam kha a ni a, mahse an term chhung khan kawng chhawng ban tur pakhat pawh an phun hman ta lo a nih kha. Pu Zoraman kawng chhawng siam a tum dan kawngpui chung zela dah a tum kha chu kei ve mai mai hian a tha ka ti tlat lo a nih chu. Kawngpui a ti chepin a ti thim anga a tawp bawk ang. Tin, security ah pawh a tha dawnin ka hre lo, a him dawn loh nasain ka hria a ni. Kei ve mai mai hi chuan hman atang tawh a ka lo mitthla tawh angin bawngkawn atangin chite lui hna rawn zawh thlain ban lian deuh phun thla sung mai ila, chu chuan World Bank kawngpui Salem veng zero point vel rawn pawhin lei tha deuh dawh zur mai ila, Chutiang bawkin Puspak Zemabawk atangin Assam Rifle ram khawilaiah emaw lo chhuakin dawh zur mai bawk ila, khawpui chhung chep lutuk ai chuan a fuh zawkin ka ring. Chu lei chu lian tha helh hawlh, motor lian pahnih pawh buai miah lova inpel thei turin siam ni bawk se. Duhthusamah chuan a chhawngin siam ila, a hnuaiah motor lian tlanna siamin a chungah motor te ni sela a tha lehzual ang. Tichuan zanah electric eng tha tak nen kan khawpui chu a chei mawi ngawt ang. Chu chuan kan khawpui chhung traffic tawt lutuk pawh a tiziaawm ngei ngei ang. A theih phei chuan Aizawl tlak lamah siam ni bawk sela a va tha dawn em? By, Gospel-i pa. Chief Minister hnena ngenna, mi tam tak buaina, pawl 10 12 documents ah hming dik lo tam tak a awm thin hi khawngaihin Pu Duhawma kan Chief Minister hian hma min lak sak se. School atanga hming dik tak chhuak si, board lam atanga hming dik lo lo chhuak thin hian keini thingtlang lam tan harsatna a thlen nasa thin a, a siam that man a to si nen. Keini ang mi rethei tan chuan nasa taka insenna a ni thin. Heng te hi board lam thiam loh a ni angin a thlawna tih dik sak an nih theih nan hma min lakpui hram teh se. Bai hming thup. E khai a van pui leh miah miah thin em. Awle khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak ho thei chu a lo ni leh ta phawt a. Thu rawn thawhtute zawng zawng chungah mipui aiawhin lawmthu kan sawi nawn leh a, khawngaihin he channel hi lo subscribe la, lo share la kan lawm hle ang. Hun hman nuam leh vek ule.